mihring kan nih chung hian vanduai bik tur reng a piang hi kan lo om hrim hrim ani dawn hi ti hian bul kan tran thawr mai te ang kanu hian kum hnih mi lek kan nih lain min boral sana kapa hian unau pian pui a nei lova kapi nen chawa khosan nia kanu a boral hnu chuan kapi in min enkol deuh chota kapa khan ei zonga atai ma in atluang boka hausa ni lo ma ila kan ma mo tok chu kan nei ve a midang ban buai ngai lovin kan khosa ve thei ani kumli kan ni hian kapa chuan nupui dang a nei le a heti lai hi chuan kala no pang ve dewa thil kha ka hre chiang lutuk lo kanu hron kha chuan min ngai na lo ti kha chu ka hre thiam ve aniang kanel ngai lo hrim hrim kumruk ka ni in school ka kal tana heti lai hian kanu hron le kapa chuan fa pakhatan nei to a ka thiam dan danin kanau chu ka duat ve thin kapi khan kanau chu alo oma kanu hron le kapa chuan hna an thoka kapi chu a buai thei si kumruk mi lek ma ni ela ka thei to ka kha chuan min tir phar ve na sa thin khop mai kapi kha ka ngai em em a abula kamu char chara kanu ka hriat bak lo wangin kapi kha katan chuan kanu ania kapi ani bok ka engkim ani top mai ani a khoi lo kalna po kapi khan min hruai zel thina ka tel lo kha chuan khoya ma akal ngai lo ti thei ani mithi ina kalchang khan ka zui vel lem lova ni deuh mai kumriat ka tlen ma deuin kapi chuan min boral sana kalano pangviau na a kapi boral chu katuar khop mai kasuna katuar mai ani lo kapi boral hnu khan kanu hron khan min husitin min ti du da ta em em mai ani chu kapa kha ni tin ei zong na chuaka kapi bera om tak si lo wangin kanau te omangai sia heti lai hi chuan nau po pahnih ka nei to a kanu hron khan in alo hma kha kanau te kha lo om thina nutai ma tia soitur ani lova athat che em em a ati pe lo lo min ti tir thin min shrok na sa thei hle thin bok kan chang chia a in chunga kan boy thin ti kha chu ka hra thiam veka ma se min shrok vak vaka thata ka min biak anei ngai lo kha kaning thin khop mai ka hlau em em a kanin zia kha ka ti langam der si lo atul tul thote kha ka hre po ani lo min hau na salu tukha ka kham hlua hlua thin voi kha chu kan skula khan homework ka thiam lo wangin min ban hartir dewa ke lo po thiam lo tam takan oma a thiam kha chu panga vel ba kan ni lo kan sar thanem ngai deuh khan ban hnuwa rei lo te min zir khotlai puya ina ka ho chu kanu hron chu alo thin rim na sa khop maya kamhing po amin ko lo chuan meli iwaron ho har em em ve ina thok pe lo wi lo ho tlai ti hriat reng reng min lo tia thil om zia ka soi chuan do soi su ti pa in mun phia in min hlap ngal zot zota na ka ti boxi karir ro na boxi chu ka tap tuar tuara trap reflex su ka hlap bel cha shep mayang che min tia tra po trap ri thangam lo chuan ka mi tuet la zoi zoya min vona salu tuka kan mun phia po abung rum nge nge ni min vuak zo chuan vin fe in va in thak vat ro min tia man mo dawin ka in thaka kalung chelu tuk chu ka in nit hlop hlopa ka tap bang hlei thei lo tra bel per pur si min tia min la hau zui char char bok ka in thak zo chuan min tir ngal char chara na tho kha apur om hlol lo thate te in min tir ve mai se hlim taka tho thei tur kha ri ru na ngoi ngoi in ka thoka ka thiam ang anga ha em em ka ti ve po kha asoi sel lo ngai lo kapa le midang bula chuan anui hor hora fel mel em em hian oma kapa omlai hi chuan min hau em em ngai lo kapa kha ina om tlema nileng in hna thokina chuaka khotlang le kaushana te a in mang ve a zana chuana turanga boxi zana lo hote kha chuan kan lo mu le to thin boxi a kan in mukha thin khop mai then om khoveng te bula ni se thua oi lova rwal de oleki angai thina atia dot in min soi char chara kan in chunga min ti dan engkim an ron thre ve to si lova no pang lu lul le ti har tak angin min ngai pha aduna chuan a fel em em a thenom ho te kha cho me suwa pe em em a anui or zel boxi then om khoveng te la chuan an fak phian le ngal voi khat le po ka kwa thalawa ka chau em em a zana po mu hel hlei thei lovin ka tlan seka heti lai hian kum som pani vel ka ni ve to a
ka chaw lu tuk chu school po ka kal pe lawa ka pa la chu zing kara na thokin lo chuak dai to box si cho po ka ei pe lawa ka lua ka chuak hluya cho ei chak na po ka nei lo reng reng ka nu shon la chuan min ngai sak der box si lo chuan ei kham chuan ka nu shon chuan ka thian nu te na ka leng lok do na thleng te lo sil la in te hi fel fai deuhin lo ti yang che mu zon zon lo khan che wat watang che min tia kan te ber school la kal rual ve lo chu a hruaya min chhuah san ngal daya ka chaw box si chu ka mu zoi ngoi ngoya tiro min ti ka ti lo chuan min ti le dan tur ka hreneng mai box si pe lo chung chung chuan ka thu chhuak ka tha khur der dera ka lu hai lu tuka khoma chuan ka mu le thlora rei lo te ya ka lo mu hil dai chu ni in zan lama ka mu hil mang lo nen ka lo mu hil char chara ka mu thil tui lai tak chuan ka nu shon chuan lal siam moi tho ngal ro enga nge lo mut mai maya ti pa in ka sama chuan min ron tham tho lapa ka lu hai lu tuk chu ka ding het thei lawa khoma chuan ka thu le noka ka chaw lu tuk ti pa in ka mu le ka opo ari chuak chang chang chawani ka nu shon chuan I thil ti pe lo na der mai mai ani kha ti ton ton pa in min kalsana a ori po ka hriai ruai chawani ang ri kha hravek mai la ral khat la dewa tanga ron ri chuak ang mai khan ka hria ka pum la chu anakal rui ruya ka mong chu hu in ka hria pe lovin ka mong chu ka dapa alo hu dup ti po ka hria ma se han intify torin ka thokang pe lo shim shim kadang aro huam huama ka tuin hal em ema tuin tura tho tur pon chakna ka nei to lo kapi karil ruwa lo langa ka ngai em ema kamit tui luang yai ngai ti po ka hria kamit tui hruhul tur po khan ka che pe lo reng reng kameng pe thlot lova ka soi thiam dan ber chuan karal riai riai ni berin ka hria ka har chhuah le chuan damdoi na ka lo om renga ka bula chuan ka pa lo thua drip te min lo khaya ka pa ka hmu chu ka lunga che em ema kamit tui tlangal zoi zoi bok ka pa chuan mami elo harta mo engtin ngei om atia alim mel khop mai nurse ka vashil watange atia akal ngal wata reilo te a nurse nu pakhat ne nan lo leta nurse nu chuan min han check vel zung zunga min chiu ngal boka ani po chu alom ve mel khop mai kar khat zet dam doi na chuan ka oma ka pa chuan min ompui char char bok ka nu shon chu a local ve lo shrim shrim ka taksa po achak ve shet sheta ka pa chuan min zil mol mol thina tu hnuah chuan inu thu oi to la nai nei po in I hril zel to don nia ina ka om tam man thin si lawa inu hi za thiam la a thu oi la ani po ina duwa tel tel don chi alom min tia karil runa chu ka mit tu lo tlale ka pa bula chuan ka nu shon min ti chen dan chu ka soi ta veka ka pa chu angoi rau rau mai damdoi na tanga ka chhuah zan chuan ka nu shon le ka pa chuan in hau shepa ka nu shon chuan ka enkol dana hian ilunga oi lawani chuan ti ngai na ka hrelo alu lul si enga ma min ngai lawa ka bula engma soi thadu box si lo ala no pante reng nen do soya thiam dan em te hi amak ka ti zok hialani enkol ngai rualania I huat pui zel chuan katan ti ngai na om lo in then daila kan thatang ber zok don ani hi ati bor bora kapa po chuan ti vak ngai na hrelo athu soi po oi chena nei ve tho ti ka hria a om ve reng tho mai anu pui du tak khan do thol hual chu a hrila ring bik lo to pang kapa online min te changai tlat si lawa kapa po khan a soi lo oi po ni se ka dem lem lo ka taksa te alo chak that le nu po chuan ka nu shon chuan ama ain min ti du da kapa bula min ti dan ka soi ve ka wang khan min ho zuala kapa om lai te in leng kan nei lai te kha chuan aka po zanela min se lawang ti tur khop khan kalaka afela aswal fing phakar chim om lu tuk kha angei om ve thin khop mai kapa bula po engma ka soi du to lova ka soi le chuan kapa nen khan anin hau le anga annu pa khan lo in then ta se kanau te kha keima ang thawa nu nei lo an ni ve mai don ti ka hra thiam ve veka anin rem lo na tur ang kha chu thin rim viau thin mai la ka soi du to bik lo ka in ngai to an sa ve thei em kalen deuh huna kanu o nau te khwa ka kal da yang ti in ka ngai to fawa keima to ka tumpo ka ti ru ve viau ani
kanu o nau te nen hian kan in hlat ve dewa zin mai te alo har sa kan in hongai lo ti thai ani kapia boral khan kanu o lo kala midang phei chu an local theilo kanu u ba kha chu midang kala mulo shim shima katet lai chuan anni chuan min hmu to a engma ka hre ve lo thung an chung ko thalak hlui ve to lam kan kol chu ka hmu chu ani maya kanu hian nau pahnih le u pahnih an neya mi pa pahnih le meichhia pahnih an nia kanu nu le pa te chu an boral to a an u nau po kho khatan om bik chuang lo ani ome kapa om lo ka chuan kanu shon khan min bedu lo shim shima min biak ve chun chu min tirpa min haute min soisel te kha ani mai ane na tang khan midang om lo lai chuan tong kam tha ka dong ngai lo shim shim thil te sol pal hlekila kati suala changi mo ti mai tur khan min wa shep zela khati anga min ti do da ema wang khan kanau te po khan enga ma min ngai lo reng reng kanau te ho ei tora le sak te khan kei kha chu min le ke ve ngai lo shim shim kum som pasari ka ni chuan kanu o nau te hne na kal chu kapa ka dila kapa la chuan kei kala dam ve a chutia an ni hne na om dai te chu adik nang ba ka an kho saka har sa ve hlom si chung ko en kol lai nei ve kan nia iti hau tak mai ati tlata wangin kala phal lawa ka soi to ang khan kanu sonin min ti du da da nang kha kapa ka hril ngai to lawa kapa khan engma hre lo shim shim a om ve viau tho a om lai kha chuan anupui khan min duat der miau hek a seilu tuk lo nan kan kai to yange tum kha chu kan kho than om hnai kholi hian KGP in to khom kan neya kan khuan ngata heti lai hian kum som ni kan ni ve to a heta local zinga mi kan then om te mi khwal pakhat hian min ngai zonga ama la chu adam duam ro le ngala a mel po tha ka ti zong takalo ni bok nen kalo ngai zong ve ngal mai boka ama la chu a fel em mai bok si an ho nuwa po kan khwa chuan a ron chin zeu zewa kum khat don lai kan in ngai zong manang tia chuan kan in ru ve ta roya palai te an lenga in rem takin kan in nei ve ta a kalo du ve chu thusan kan in chung khur hre om tak kha ka chwa san to dona ka phur viau nge ni kan pa nen thali lai kan in nei nu chuan nau ka pai ve tamaya heti lai hian kan pa te chung kwa po an zia lo lang tan to a an han phun chia hlom em khop maya kan pa nu la chu ang reng mai bok si chuti lai kara kan pa khan zu in a chinga an then om te hne na tanga ka hria danin zu in na sa thin lu tu ka lo nia kan in ton lai khan a ngei lai le ama po fai vuk lai hi alo nia mi fel tak nia ka lo hria chu ka lo hra swal chiang khop mai in chunga khan boina siama ching em a bungbel thok thei kha kan neya kan boi thin rum khop mai kanau pai la khan ngei ka nga em a kala nangang mai boxi kan pa zurim te kha ka ngei em a ka wak tuar thina chung te chu kan pa roi kha na huwa a min te na ni kha ngai zong in e niang te min ti kwal vela angai dan kha aphun na phun puya ama kha na oi le a in ang thin rima achang le min benga ka sam tril thot khop te khan min hnu ka kari ruana in kavan tap na sa thei tak o kan pa chung te la khan kan pa in kut min thak ti an hriat reng po in an ron in rol du lo reng renga an ngoi mak zel ani chu engtin ngen thei jok le ka ti ri ro fo thin so me la chu ngei ka nga em le nga la engma ka e hlei thei lo mau twai le mai an bai te phei ka chu ka hne hlua heti lai hian atam wang lai ani boxi kan me tlut mai boxi a mel ka hmu ringot po khan ka lua ka chua ka avan se om du tak o cho e lai wak thut te kha ka chinga ka in sum theilo kan pa in min tha thiam lo kha chu thosan ni se kan pa no hlei khan min tha thiam do lawa kan chung kwa min te na ni hi engma ni mang si lo du tui ve em ringot mai min tia a ang muara kha kan pa in zana roi chila ka chunga lung oi lo na na manga a phun chun zom le chara a hre om thin zia kha chu soifia sian chi po ni lo kan pa chuan nau pathum hmeichhia neya an upa ber mi pa hian nupui nei to a anin dang to nge kan pa u nupui u sai chuan min khongai thei em a an ni po an in atanga lung oi lawa chhuwa kan nia an pa chuan zu chwa in ve lem lo na a phun chiar ve hle tho ma se kan pa anga zu in ani ve lawa phun chiar viau ma se
in chung khur chu angai tua phian thunga usai po khan a en liam vel mai thin kan pahnia kan ti dun chang kha chuan kan pa te chung kwa kha kan rel thrap zel kan pa farnu te pathum la kha an that che box si KTP te chuan an in mang ve lutuk in chunga ero chuan sakei kho thel ang mai an ni thung an that che si an phun chiar box si an thin la chu an che em khopa nula ve si khan in leng po an nei ngai lo reng kan pa la kha tong tam em lo mei nei deuh dewa tong fek ching kha ania tuma anin ngei lawa ke chang ni lovin an chung kwa po kha anin hau hleka ni khat po in hau lawa an om tluan nia om po ka hrengai lo hrim zan khat phei chu kan pa roi phun kwal vel kha a in ang thin rim chopa choi ka siam sak po ai du lawa theng te chu a pai dara cho me bel te chu avai bonoi boka ati bervel ka ti fai lai chuan tui ko na in kan hnung zanga chuan min ron hlap pop maya ka hnang deuh all le ngal ka hlau lu tuk chu theilovin ka tlan chua kha ka pazon te na tlan lu kha ka in thlashung ve box si kan pa u in dang to ka ti te na chuan ka tlan lu ta ka khur hlok ka hlau khop mai heti lai hian ka nau pai po thlanga tling ve trep to a ka in khongai lu to ka kan pa u te na chuan za po don lovin ka tap chiama usai chuan min lo hnem mola min lo khongai lu tuk chu a tap ve lo chawani an pa om ve box sia engwak ma kan soingam si lawa an pa chuan anau chu alo zil tur thu a soi ve thunga kan pa khan min ron zui ka hlau em a min ron zui lo hlawa ka lom khop mai zan rei tak theng usai nen chuan kan menga usai chuan ire thei mai in lama le dai mai ro naw pai lai em po akut in thak hi ka ngai dan ani lo reng idamanga fa pakhat pom chung te chu arei hlei nem min tia an pa mu hil alo harang ti kan hlau sia zoite te in kan phun dun sepa ka mit tuit la zoi reng boka usai hne na chuan kan chung ko chanchin te chu ka hril veka katan hole ngam na chi ani lo zia te ka soi chuan usai po chuan min tra pui ve hial ani usai mut nu po chuan mu hil theilovin zan khwa in ka in ngai to a enga tinge heti em ka van doi bik le ti in ka in ngai to a kanu o naw te hola an har sa ve em a kanin nei te khan local ve ma se engma min ti sak thei po an nei lawa kapa khan an kalman te khape ka tum zo kha chu em chu an du bik lawa chu tiang khopa ra thei chu an ne wangin ke naw pai box si chuan pan tangotila ka ti boy mai don si an ma ni nen la kanin mukhata kanel em box si lo karir ro chu awa kwal na sa em a katan kha chuan khovel kha athim mup ne berin ka sia zinga chuan kan pa chuan min ron zonga arui lo hi chuan atong kama tha a adam dup boka achung te ang lo takin kan pa kha chu arui lo chuan atong kama dam dupa a u chuan na lo zil hrepa ngai dam min dil ve ko wa atong kam madam bok nen kei po chuan ka lo ngai dam maka ka zui ho ve le tange nge ni zui ho mai lo kha chu katan ti theite chiama om lo in kan thlen nu chuan kan pa nu chuan in ngai si lo in hau reng box si in om mai in dang mai ro min lo tia apa po chuan alo tui ni ve boka kan pa chuan chuti taka nok min lo ti te chuan kan in dang makang alo ti hmuta choi kham chuan in lua tur zong in achuak ngal ruma choma chung deuh tho awa chua hnuwa chuan in lua tur chu veng mor lam tle ma fal dewa hian awa hmuwa bungrua kan nga lem lo awangin chonulama chuan kan in son ngal ruma a in la chu afal deuh nen a on deuh boi box sia ka hlauri ru khop mai engma phei chu ka soingam lo thunga thakata cheng za somnga choin kan lua ve ta roi ni chu kan pa nen kan han in dang ta chu anun te po asim ve to karin te reng nen sima hnekin aswal tel moti mai turin oma in hloin achuak ve fawa a in hlo na chu zumana amang zo zel box si achang chuan cheng somnga te min pe ve a so kan ngei lo nan ka thei angin ka in hloa achang le tumbu te ka khora aizola tanga khar song local te hne na ka lo hral ve thina aizola tang hian kar tin voi thum vel hi khar song an local zia khochung mi ten an thlai thar te an la khoma chung chuan ron khar thin ke ni chuan thlai thar kan nei ve lawa ram hnoi mi tumbu le chome ka hmuang ang te ka la khom ve a chuta chuan ka lo hral ve thina
achang le mi cho me la ten ka in hloa chuna ha takin hna ka thoka zana kan pa zo ruin min an khum le a adu hun huna kut min thaka ka mai le ka taksa hian kan pa kut min thak na duk deuh chur hi om lo lai nei lo ti thai ani kanau pai la kha ka ho em mai le ngala ka taksa le ka ri ru ha bok nen ka cher em a ka mit khor te chu atla do ka mai duk na sa in ka dum vek boka min hra chiang tu te ho khan min khongai ve thin khop mai chiang som ni ti ang reng te hi min khongai awanga min penol nol thin po khan om fowa a then phei ka chuan in pa hi ho san dai ro aswal e mai min ti bor bor thin kan pa in kut min thak na satwanga niang ka ti mai kanau pai kha thariat ani chuan kan khwa nau char thiam ka khoi tira inau te hi om dana diklo aizola kalla tha ang hetiang chuan nangma tan po a thalo min tia poisa ka nei bok si lawa kamang ang em a kan pa te mo no usai chuan an pa hriat lawin an poisa min puk tira puk ngai lovin cheng zanga min pai ru bok kan pa la chu aroi thu reng mai bok si usai la achang che em a kan pa farnu te kha ka ti boi ngam bok si lawa ka pazon chung te aizol om bel top tur chuan keima in aizol chu ka pan ta topa ka voi khat kal na ni le ngala aizol kan thlen chuan ka hoi buai ve na sa khop mai ka pazon te chung ko hi an fel em a keipo an theiang angin min ngai tu thin an nu pa hian an upa ve to a an fa pa le an mo no hi thok thei chu an ni to maya an chang chiat lai tak ve bokania ti boi lo ram dan ka zong ve ngar thin fel viau ma se ka in thlasung ngoi thin ani aizola ka chuka ka zubel te an nu ber hi ka pazon far nu ania ka pazon chang chi ania ka pazon khan ka kaldon khan phone ma sa a ka chanchin engkim a hril loka anni po chuan min lo khongai ve em a a thei angin min lo boi pui bok kanau pai po ka pum chunga lo thi to a damdoi na chuan min admita min veitir ngala nawol chi kalau ni hlawa ol sam takin thisa in no te chu ka neya kan pa kha ka dem em a kari ruana in ka ho hle bok ka pazan farnu te chuan engkim min boi pui veka kanau te po chu kuang te reuh te an siam saka than mual an phum ve thlapani a ming po ka pazon farnu chuan a sange nge ngai sak tu po nei lawa aizola naw ka zu nei ringot chu ka in khongai em a ka tap deuh reng mai ani kanau te la kha alian phiana ka ui em boka a mel kharei lo te min hmu tir ve a ka mitthla hian a cham reng thin thung karil rona nen engma ka ei thei lawa ka chaw em mai bok si ka pazon farnu ka nu pare chuan ar te min om saka bong ru kol te min chum saka kata nan tha em a ka in thlasung hle thung damdoi na chuan zan khat ka ria ka nu pare te na chuan ni thum ka cham le nuwa ho ka tuma ka nu pare chuan ho phal lawa ipa in pa chung te le in pa chanchin po min hril vekalom idam that ma chu ho re su in pa po alung oi lo ani le min ron pan le dai don nia nu pui te naw pai lai po ku thlak du te chu mini khwa lo takani chu atia ho phal lo na samaya ka pazan te phone la in kan pa chu zual la rui mai thuan lo soi bok sia in thlasung viang mai la ka thinarim ve bok nen ka ho mai du ta bik lawa thakhat chung aizola chuan ka cham nge ni kan khwa ka hole nu chuan tum khat chu kan pa zu roi chuan kut min thak le a ka tho lovin aizola nawi zuk ti tla a min tia thingfakin min vua arui ang reng ema min vonalu tuk lawa laule khur chungin ka tlan chuak le a he mi tum hi chuan ka thinarim ve bok nen ama u te na po ka tlan du to lawa ka pazon te na ka tlana aizola ka kaldon te khan engkim ka hril veka zu ringot angai to awangin min ngai sak lawa kalpui tur po nei lovin keima in ka kal top ka ania ka thinarim boka eng ang pon ngai dam min dil ma se ka ngai dam to lawang ka tia ka thinarim tak zeta ka tra po chuak lo ka mitui far khat po atla lo reng ka pazon te hne na chuan engkim ka hrila sum chua ka du thu thlengin ka hril ngal veka anni chung kwa po chuan sum chua mai chu tha min lo te pui ve boka ka pa te hril ve reng tha an ti awangin kan khwa mi kan ina tanga hlalo te ami ka pazon thian hnai takte hi ka pazon chuan a phone a anni chuan ka pa an lo vakawa
ka pa chu thil engkim chu a hril veka ka pa po alo thin rim khop mai aron kal ngal tur thu po alo soi nge a ka tha po amuang huai mai atuk zinga chuan kan pa chu alo kala ngai dam te min ron dil na sa ka rui swal wang veka ni kha atia a in thiam lo mel em a hei hi a om dan ani zia wangin enga ma ka ngai to lo thlem cheki min thlema zuang ngei to tur thu te po a soi na sa ma se ka ring to lo shima ka nei lengam to lo shim bok nidanga ka lo khongai fo thin a in thiam lo mel te chu khongai na po ka nei to lo ka ho em a kara hlua to bok kan pa chu beidong in a hoa chuna chuan ka pa chu alo thlenga ka mel han mo chu ari ron nat mel ker mai iwan cher cha em ve engti ziange idam loem ni min ti hiala min en tlok ringot ka pashon te chuan thil engki man lo hril veka ka pa chu a thinarim khop mai keipo chu min hau nge a enga tinge chu tiang te hrepa hre om tuar te chu i lo ho dai mai lo chanchin tal min ron hril tura lom atia engma ka hril lo chan anu pa inkar ti chiat ka du lo wang ani ti te chu ka hril hrep cha khop mai ma se aril ru ka ti ha tam mai dona engma hril talem lo chuan ka ngoi ringota ka pa chuan sum chua kan soipo chu a lo rem ti ngal maka ka chanchin a hreto bok nen keila ka che em mai bok sia ka pa chu alung oi thei thlot lo ka pa zon te then om hnai tlem chuan min kalpuya sum chu kan chua fel ta maka ka pa thin rim chuan kan pa po chu akam khat nge kan pa chuan ngai dam chu min dil na sangang maya ngai dam te chu khoi lama vuak zui tok mai kha ka chak bera khongai na pakhat ma ka nei to lo ka bung ro nei ve ang chu kan la ngal vek boka kum khwa tan ka chua san tawang ani ka pa nen chuan kan khwa chuan kan ho du na ka nu son bola han kho sak le po chu ka hupur khop mai ti ngai na dang om re chuang hek lo le enge mo chan chu kan han in son le po chu ania kano pan lai ang khan min vo to lo ma se angai te in kapa om lo chuan min tum khum ringot mai ani kum khat don kan ina ka om le nu chuan nuam hlul hek lo le kan then om pa ka pa zon thian pa ka ti te kha an phone man sak ka dila ka pa zon chu ka bia ai zola afar nu te kanaw ne min boy pui vek tu te number kha ka dila min ron hril nu chuan ka phone ta ngala ka chanchin engkim ka hril veka mi na om na tur emo na tho tur shim min lo ngai ven sak turin ka nge na kanu pari chuan idin mun ni khongai thak e mai kan hne na ron om ve roi photla ati dan na om mayang bei phot te chuan tho tur chu a om ve zel mai lom min lo ti ta hlau maya an ina om ri mai po chu in thlasung deuh mai la poi ka ti chuang lova chu tianga min lo ti hlau chu kalom khop mai na sataka ka pa hne na ka dil nuwa ka pa chuan aizola om chu a phal ve ta rama phim khur hle turin min fui shep thung ti chuan ka nu pari te hne na chuan ka om ve ta roya an na tul anga ka thei to pin ka pui ve thina thakhat chuang ka om nuwa mi dora ka thok ve ren rona lo ero atam lem lo ka hlo ve kha ka nu pari du lo chung chu a chan ve ka pelui thina ka pa ka khongai em awangin ka thon ve boka sana loi ka nei ngai lo reng ma se ka nu pari khan ka du lo chung kha pocket money tur min pe ve le tho zela ka hlo chu pe ve lo ang vel tho ka ni thin kum khat don mi dora chuan ka thok ve a ka nu pari te in bul loka ka thian kom ve ber thin fi naw hian phailama hna thoka alo horem chan lai chuan thona tur ka du ve zia te ka lo soya a thona po thona tur ruwa ka lom thua soya an pu te min phone sak nga la an pu chuan na lo rem ti hlau maya lo po a tha fe zok bok nen ka van lom tak o an phone chu ka man saka ka pa chu ka dil ngal chuka ka pa chuan alo phal lo na samaya voi enga mozat ka phone ka soi nuwa ka pa chuan alo phal ve le ta nge a ti chuan phailama na thok tur chuan ka in puwa cha ve ta ni fi naw marwa ti rwal chuan phailama chuan ka kal ve ta roya tong ka thiam lo nen ka om tir chuan ka bang bowin ka buai ve thin khop mai ma se ka na tho kha mi biak em ngai lo chi ania ka na tho hun chung kha chu ka ting tla ve mai zela marwa ti kha afel boka
a thian te pahnih nen in an in luah tawma an hnenah chuan ka awm ve ngal top mai a zan lama vai tong te min zirtira kan hlim ve dar dar thin khop mai ka pa kha au pa ve to sia ka khongai em a ka hlo po ka thon ve zi a thin kanu son sual her lu tuk khan alo mang ve om tho sia ti ka ngai tua chang chuan ka ui de rum rum thin ma se ka pa kha e zong tu berani wangin chok jang khai ve ka du bok sia ka thon lo thei chuang lo poisa po ka khol thei phian mai ka hlo zong zong kha ka pa te ka thon bik lova in ve nan ka tia da that chin ka nei zi a thin kum som panga lai phai lama chuan ka om ve ta a kan in kha nuam ka tilem lo boka ka ho khat khop mai ka pa le ka thian nei ve chun te kha chu ka ngai chin em a aba kha chu han ngai em ka nei lo ka pa zon te le ka nu pari te kha an pian cham le Christmas don a piang in engemaw tal ka pe ve zi a an lom ve thin khop mai ngai zong lam kha chu ka ngai ven to lo shim shima ngai ven po ka pe lo pasal nei le phei kha chu ka pe to lo shim shim phone te ka lo nei ve to bok nen ka hun ola chuan YouTube te ka ena ka tlei tok viau ri ani ka senior ve to bok nen pasal chu ka nei to lo hlen don ani ngei ka ring kan pa po khan nupui te po anei le a ma se an nei rei pe bik lo aniang pahni lai a then man khodanga mi zel nupui aneya an khomi te kha chuan an tha chiang lu toka lo nei du an omani chuan an a ve hle a ka nga yang ole tuna tan chuan a lo top le ta a min lo ngai thlak sak tu te in chunga kalom em a tuna tan chuan hun man nuam le vek phot mai ule